Welcome to PC Shah's channel. Thihna Thlarau sual ziak tu aral te. Geriatric Mental Health Hospital Lucknow UPA khuan ka thian nu ka kom ngai em mai hi nurse na thokin om thina. Rum khat kan ti dunna athil ton mak deuh mai min sila. Ama soidan angin karon soi mayange. Thil lo om tak phei chu ni lova ma se thil thleng mak takani. Kan hospital hi kum upalam tar chak lo tak tak te en kol na hmun ani a. Damdo in dang te ang lo tak in a building polian em shan lo. Damdo in a thok te kan vai mi som thum vel chau kan ni a. Kan in she thain kan in po tlang le. Chu tiang bok in dam lo kan nga em ngai lo boka. Ma se dam lo ni si lo tar chak vak to lo te hi chu a chunga leng to kom vel hi kan nei ve reng thin. Atam jok te hi Alzheimer nei an ni a. A chang chuan no pang chiang mai hanom chang ten nei a. Fiam thu in kan dam do in hi chu children's park ani ringot kan ti thin. Ani tak ka chiang to lo ma se furin tran chho ro sur na sat lai vel ani ti chu ka ria. Dam lo serious deuh pathum kan floor an oma. Building hi chongli ni in second floor a kan duty ni. Floor khat zela nurse pali kan duty thina. Emizan po hian mei chia pali kan duty. Dam lo ria pui tu hin ngai me ulo wangin keima ni na kha toking kan check reng thina. Serious deuh phei chu chang kan pui deuh chot thin. Tum danga kan lo ti thin ang bokin ka duty pui. Ka thian te nen zan tum toy nan fiam thu te thoin kan lim tlang hle a. Tin thian te nen a han in ti thai vel hi nuam kan ti hle. Jing lamdar khata pel to. Thian te panhi raun turin an chhuah ka. Panhi nar station a thil ti fel ngai te kan lo ziak fel mol mola. Kan thian nu pakhat raun zo chu lo let to a. A nu deuh loka pakhat jok chu station lama ron tlan che chhovak mai. Room veilam kilber kong ka bulbanga limthla mi paruang ampu lo ding renga mu thuron soi bor bora. Minti deratum nia ngain kan oi lo hlea. Ma se mela ti tak tak ani ti hriat. Alau hle niang amel ngai melina thukhur deuh der reng. Chuta ke in ti huai chuan kawa fiange ti pain ka kal ngala. Kan duty na floor hi ti sei pang dewani a. Nar station hi chaklam kila oma. Asir le lam ve ding lam le ve lama room paruk thaw om thla a. Ti chuan el sei pa in thlep le tin thlang lama room pathum om ve bok. Chuan room thlang lam zong hi corridor phei ve kania. Thu thleng sei pathum le do kan bial chi pani in hunga. Varanda hi ba thatok taka hung chhuah ve kani boka. Mishing tan ron lon lu theina om lo. Tin kan omna floor hi pon lama tanga lut le chuak tur tan chuan nar station hi paltang nge ngai bok. Room tin deuh thoa pon light vua ve kania. Ma se room kilber ve hi vuani ve lo. A bul chia room pon light in a chun en phak tho wangin. Room veilam kilber ka vatlen chuan kan hoi kual vela. Banga limthla mu na laya chuan kan ding vel china. Ma se engma ka mu ve lo. Adoi wang mai na musuala niang. Tia ka in ngai tu alai takin ka nung luka engemo thom ka ria a. Chuata thil nu kori ni om takani. Kan hoile chu ka omna tanga pen nga pen ruk vel. Pon light nuai zon chia hian mishing lim thla lo om reng mai. Alupian mang le tak saruang ama tang chuan mi pa ni ti ka ria. Atakero mu turo om mia lo. Makka tili tuk chuan ngoi reng ke en top maya. Chuta ka har chuak thuta. Tungai ni engei du ti in ka au thota. Chutia ka au zo rual chuan zoi muang in a kalsona station lama penga. Mishing light noya kang kalai kan lim thalang ang chi hian banga thalang phei zela. Man mo devin ka pheya ma se engma ka muzui to lo. Ka thian te omna ka han thleng chawa. Thla kharon chausia in lo muem ti in ka zota ma se eng man lo mu ve lo. Kan dam doi ina hian he tiang lam hi voi khat ma kan la ton lo wangin a nuwa kan thil ti reng chu kan phok deuh hru to hloma.
rua sur deuh reng to bok si nen tu man fiam thu han tho po kan tum to lo dar ni ria pahnia kan round huna thleng le ta ka lau ve deuh thona a ka in ti huai sen lui ani dam lo na zual deuh pathum tei kan check ma saber zela room thlang lama om ve kan ni ka kalna lam tur ding lam room pia ber le dot chi a hi serious deuh pahni te om na chu ni a serious deuh pakhat la om kha chu ka thian nu kalna tur corridor veilama om ani room pia bera ka luta putar dam lo chu lo tha ang reng khop mai amu hil tui hle a athori deuh suk suk le ngal ama hi hun rei tak ni kho shelova om to ni a bp le thil dang te kan cheka engma that lo na nei lo puan te ka sin that tir mol mol lai chuan kong kan nong kik dot dota ka wa honga tu ma ka mulo ma se ka om na pia chi a room kong khara mi pakhat overcoat dum le ke kor dum ha lu chi a hi ka wa muwa ama lim thla ka mu nen khan an ruang ama inang chi hey tungai ni ti pain ka lut ngala chu ta ka thil mu chuan mi thong ngei mai chu ruma om pitar dam lo serious deuh chu chhuah ta thi sen bonoi chungin lo tlu sopa anar le ka tang te chuan thi sen lo chuak na samai ka au deuh thota ka hoi kual wata ma se mi pa pakhat ka lu ma lut ve ero kha chu ka mu to lo amar phu ka dek ngala ma se lo om to lo ka au thom hria in ka ruala round ve tho ka thian nu kha lo tlan lut ngala kan pani in khuma pitar ruang chu kan da chowa chutia kan boy som lai vel chuan ka room lu na ma sa zo ka tang chuan thil ri deuh bur hi kan hria kan phudun na sa khop mai lo boy pui ro ka va enange ti le man mo de watlan chhuah ka rual ngala ka va lu chuan putar dam lo a ma lok po a thata ka mu hil kha a taksa lo leng or ora thori bor bor bok ka thei ang tokin ka boy puya cpr ka pe pa reng boka zoi zoi na thomuang tial tiala a chat thla chu ni tamai chuta ka nung lama thom ka hrele thuta kong khara chuak an omani kan hoile chu ni chin lo ka pitar ruma lut mi pa dum ve ka in thuam kha kong kha chuak lai chia ka wa mule a chhuah pa pakhat kalama bak pakhat chau ti soi chu chiang takin ka hre thei kong ka kharwal deuh tho chuan kanam hong ve le ngala ma se ma kha ka man to lo chuta corridor le lam ve lama ka thian nu lu ma sak ber na putar serious deuh om na room kong kharin khar lai chia ka wa mule ta mishing pa ngai ta na che randan kha thil thei ani lo ka om na tanga lu na room hi pen som thum chuang ma ni a chhuah rual deuh thoin ka tlan chuak ve ngal kha ni sia mishing ani lo ti ka chiang to tlan chungin ka wa zui ve le ngala kongka ka wa hong chia chu dam lo putar chuan kamita tak min lo en chungin alo chat thla fel ve le chia kamak ti lutuk le ka ham hai lutuk chu ka ding khur der der mai pon lama ka thian nu au che thot ri chuan min ti har zoka ka watlan chuale chuan thlang lam varanda bar lam chu lo kok pa in thian nu ka mu ve kha pa kha ka mu ve bara so na kal tlang dai mi hring ani lo ti in lo tre chul mai kan tho ma ring boka station lama kan thian pahni te pon on thleng thla ve ngal thuaya thilom dan te Mizo ta soipo kan soi hlei theilo kan thil mu le hriat te wang chuan kan ham hai ve kan ber an ni po chuan mithi om na room ten han check kwal zung zunga chutia rual deuh tho mithi pathum ngot kan han nei chu kan ham hai tlangin mak kan ti hle mai floor danga duty then khaten kan thom hrein an local khom hlom boka mithi ruang te kan song bol zo nuin an chung te kan han bek kwal ngala jing khowar nuin an local khom hloma chutia ruang pathum ngot hun in nai chil te te a zan khat thil thuwa chuak chu re thiam lawan tam hle mai police lampo hril hriat nin investigation an tia hemi zana duty ho te chu ninom khopin thu min zot jing hle ni ma se engma thu chiang om lovin thu tluk na mumal tak pon nei thei bik lo hemi zana ka thil to na wang hian zan tam ka mu thei lova ka hlau wang ni lovin makkati na hian min timu tha thei lo thin ti in ka thian nu chuan min hrilani
he thu min hril zo nu hian ka han ngai tua mai maya ka thian te le mi thi te kha namdang an ni a Christian an ni lo bok milem sa khobe thin an ni wangin an nun na top don hnaya thlarau sualin an thlarau aron hrui nin kangai tin khothlang lama nam sang sang ten thon thu ang reng deuh ataka om ngei ni an rin grim reaper te hi an lo om tak tak ani mel ke bul hrui lo pot tu kha ziak tu te te aral te thingtlang ka om lain thian pawala te hian ke bulan ti thar ve a subscriber du thona in thanhem ngai na bok nen ei po chuan thei to pin ka thiam ang in ka pui ve boka line chiang lo le fel hel deuh om chang phei chuan jan thim le ro sur po soilovin kan phe chuak sok sok hi ni thin ber mai a chang phei chuan cho poi mu mal man lova line chiang lo boi pui jan khuat chang kan nei ta zeu zewa chun lama hi chuan kho enga a chelai kan chui mu wat thina zan lama ero duanga che talo har sa to thin bok nen meidon rum po kan nei ve fo reng ani voi khat chu kan kho then om hnai te a ke bulpek na hrui chu chat le ta hlau mai ram hnoi ni wang nge a cha na lai mu harin rin thiam le han chui dan po har ngiang mai bok nen lalat kan phone tangot maya anni lan lo boi ve bok nen an man ve le a line chat zon mu na khol ne nong kalwat an tum thu le lo mang ang lo turin min cha kan thoveng huai mai kan phone atang ani thum lai liam nuwa zan khat chu ruat la ser sera khuwa nuam lo bok nen thuthleng se mut pa chuan TV ka en mai maya chuti lai chuan ka phone a ron riral rala ka en wata thian pawala lo ni hello ka han ti wata thian pawala chuan hello thian pa hei ai zol lama kan mi cha te khan non thlenga naktuk lama hole nga lan du don sia ro hi tla tam lo boka line chat lai ka khol mangin enila har sat don lo chuan min jom sak ngal dona ron in siam la iron phei ve don em niang aron ti a kei chuan ole ka in siamang ka ron phei don nia ka lo ti vata diktak chuan khuwa nuam lo bok nen tunang zana ram hnoi line han siam chu nula in lenga min lo som jok ni se chuan a phurom deuh tur teril ru neu chung chuan phur fashan lo chuan ka in siama thian pawala te in ka thlen chuan ruatla po chu bang chhun zom ve ngal mai boka aizo lama tang rong kala chat lai min zon sak tur tu pa po chuan cholo ei kham deuh chia hi lo ni a in mel hret na te kan nei nu chuan thian pawala chuan muang chang lovin ro han rel zung zunga thian pawala kar hnunga chuan ke bul hrui thlak ngai om kan rina wangin sei tak chu a in lumin kan da a line chia kan chuina lai tur hi thian pawala te in hnung lam ram hnoi pan na kong ani a an in atanga fit jan hi vel thleng hi motor a kal theya abak jong chu mi huan kong ani wangin motorin a kal thei to lo mi huan kong hi kem khat vela thui ani a chu chuan a thlanga kong puya po le a mi huan kal kong vela ke bul hrui kang kal tirna lai vela hian a chia om kan rin bera wangin kan pan ding ngal deuh chatani ber ti chuan man rongai tur te kan ingen kim nu chuan kan chuak ta a motor kal thei thleng kang kal nu in motor chu mun zol deuh la ya kan pa ka kan thian pa chuan a khol mang chuan a chelai chu zong mu wat boka kan rin ang nge in huan kong rul zela ke bul hrui kang kal tirna la ya chuan chatalo om ngei mai ke bul hrui chu kong puya juk po ma zong chu thara thlak lo lo kan ti ta a min thlak sak tu pa tur chuan kan omna bula ke bul hrui chu kat mok pa chuan heta tang hian hrui tharing kan thlak mai don nia a hrui thar kharon la chuak kula helai hi kalo boi puyanga in pani khan lo juk pot thlaro u min ti ta a ke bul hrui chu motor tang kan la chuaka motor car tape chu ring deuhin kan han zai tir phota motor headlight chuan kong chu thui thei ang ber kan chhun tira ti chuan ke bul hrui chu kong hrul zela chuan kan pot thlatan ta a ma ruat lak deuh wange kalahar em le ngala thui fe kan pot thlato motor light ina chhun engine po kan mu phato lo motor a hla kan play po kan hre phato lo ti china chuan kan ke bul hrui po lai chu atang tatlat maya kan han po deuh ngial po chuan
atang het tel tel zo ke moniti tur chuan atang deuh trung mai sia thian pavala chuan pot lui to lawang a chunga zai hrui kan po cha le chuan kan boi le zo kang ti khan lo om la ka han sia mange ti le torchlight ken chu min pe ka ruala a phone light nen chau chuan min chho san ta daya ka din na lai chu nal dewa wang chuan ka in son chho hreta ke bul hrui top chin chu ka din na tanga hlam khat vel le kani thian pavala la chu ron let le mai done mo ka ti lain ron let le ti reng reng om theilo torchlight chuan ka bul vel thingkung chu ka chhun kual pu pu pareng boka chu ti lai chuan ka phone message to na ron rirala ka han en nak chuan mu to em ti thian padua ta min thon alo ni nulai mo ti lai a pa chi bok mo ka reply vata thil engeng mo kanin zo nu chuan a re ta wanga chu ti lai chuan enge mo ka hriat ni ka torchlight ken chuan ka cable lock cable hrui chu ka juk chhun chata chu tia ka chhun lai tak chuan cable hrui chu ram hnoi lama tang chuan a ron in potkal ta hrok mai ka wa han mu chiang te rengem ma se mak tak main ka enga ma thok tlat lo ka thun hiama ka pot let vele maya ka phone chu ka ena zandar som pakhata pel to cable hrui bok chu ka light ken chuan ka mazona mi chu ka chhun le a ama ang chi in ka chhun lai tak chuan ram hnoi lama tang chuan a in potkal le ta hrok mai cable hrui top chin chu ka chhun eng vata ka omna tang hlam khat tur vel le kani boxi zanram wak sa chang velin min ti thai ani ka ring deuh ringota ma se chu tiang ni don se ka bullok lam khat vel le ka cable hrui top chin chu om sia thil ni thei ani lo ka omanuam thei ta lova thian pawala chu ron le thar ka ti to ngei mai chu ti lai chuan ka phone a ron ria ka pa lo ni kan boi deuh thu le kan la hon har deuh tur thu ka hrila phone chu ka off le ngala karil ruwa cable hrui bok chu ron lang le a ka mazona mi bok chu ka light ken chuan ka chhun le a amang chin ka chhun rol chuan ram hnoi lama tang chuan na deuh takina in potkal le ta shrok mai le ka mu chiang bok nen ka thawa min man ta tlat mai ka mul thi ding sung sunga cable hrui top chin ka chhun le wata alangai reng boxi thian pawala nen thei to pakan po pon kan potkal zo lo kha ni boxi ngoi renga ka thut lai chuan ka sir deuh kong chaka chuan mei che khu khar khar ri ka hreta ka chengam reng reng lo voili vel ngota khu khar khar nu chuan ka pia lo kong thlang lama chuan mei chia tra chuak taka in nit ri hlap hlap chuan a ron chhun zom le ta lo na chuan min man ani ber mai chelo wangoi renga ka thut lai chuan ka ma zon mau mun kong thlang lama bok chuan engin soiti hria chi lo hian anin bereng boka chu chu re fel chia ti chuan ka thlang deuh konga tho chuan lung che takin a ron tap chuak ta hlop hlop mai le ka hlau lu tuk chu ka ding phuta kong nal po soi lo chuan ka tlan chho ta buan buana thui vak lo ka tlan ti chuan le hoi pa in ka om na lai vel chu ka lai chuan ka juk chhun le chu le min varap kher em ka om na bul maya khan samsei nuang mai hi lo thua a mai ro a khup le khuping kara phum tlata dum vek khian alo in thuama ka in reingam lo man mo theyang bering ka tlan le ngala voile khata zadewin a ron nuya a bak chu engma ka hrazui to lo thian pawala te omna ka han thlenga an lo la boina samai chu ni in thian pawala chuan iwaron tlan na save ti pa in phok takin min lo en huwa kei chuan iron chu kharlu tuka ka om pe to bik lo ti chawing ka changa ka thil mu le hriate ro engma ka hril du chuang lo chumi zan chuan siam zo lovin zan rei to bok nen atuk jingkara zo a ti in kan ho san ta a atuk tlaya thian pawala ka hrila makati ve ngei mai thian pawala nu chuan kilai muna khi chuan mei che tap thom te nui ri vak vak ten hre fo thina lom ti in min lo hril ve bok thian padua ta pa huana riak po avai paden so la in lo chu sak to ni ome hei po hi soi tham fe chu om ome
tun thleng hian kha thil ka hmu kha kalamit thla non fo thin